Ramdinpuii Mualthuam North thihna chungchangah Lunglei Police te chuan Postmortem Report an dawng fela a thih chhan chu awma chemte-a vihna vang ani thu le Mipat hmeichhiatna rawngkaia chetna lo ti Postmortem Report a lan thu Lunglei Police te chuan voin August ni som pathum ni nga ni khan an soi kalta August ni thum zana chin hriatloha bo Ramdinpuii Kum som panga Mualthuam North hi August ni nga khan Government Middle School Mualthuam North bulah thih hmuh ani a hrawkah thuk taka zana hnuh ma a ka ataksa a chemte-a vihna ni a hriat hmun sari vela omin aruang hi August ni nga zana an chena in lama lumen ani hnuah August ni ruk ni nga ni khan Lunglei Civil Hospitalah postmortem ani a Postmortem Report hi nizan khan police te chuan an dawng ti soin Postmortem Report atanga alandanin Ramdinpuii thih chan chu awma chemte-a vihna vang ani thuan soya Mipat hmeichhiatna rawngkaia chetna hmuh ani lo thuan soi bok Ramdinpuii Mualthuam fanu Mualthuam North thihna chungchangah hian August ni nga sangni somni parukhan Lunglei Police Station a thubuai zialu ani a he thil thleng hian police beng a thlen vele rang takin SDPO le a team te baka forensic lamte a hmuna kalngalin inquest le a hmuna ti tur trulte ti ngal ni in thubuai zialu ani vele a chui turin special investigation team din ngalani a Special Investigation Team a hian leadera pu lal than kima SDPO Lunglei omin SI pu zedila remruata le ASI pu David Ramdinpuii te chu member ani a Mualthuam North a inquire ngalin ngun takle uluk takin hnuchui na an thok ngala Special Investigation Team te hian tundin hmuna hnuchui na ata na thil poimo Mualthuam North atanga la khom theichin te chu an la khom zo thokhat to awang le a hmuna thut chil kher angai to lawa wangin ni zanoga se som pani zan khal Mualthuam North an chhuah sana atul dan angzela an che chhuale tur thu soin Ramdinpuii hina chungchang chu uluk taka chui ngai thil ani awangin man mo taka che zung thei ani lo thuan soya mipui te po in an hmalak dan chu hriat thiam pui se an du thuan soi Special Investigation Team te chuan tundin hmuna Ramdinpuii ruang bulah chemte charba ka thil dang engemozat forensic laboratory lama endik tura thon ani thuan soya forensic laboratory a endik tura thon zinga atamzok chu thisen sample ani thu soin endik tura an thil thon te hi result an don hun tur an soi theilo thuan soi thunga thu zofia tam takan nei to thule poi khoi tu chu an man chhuwa nge anin be sei thu soin rin hlel bul fuk tak an la nei mai lo thuan soi bok Ramdinpuii thihna chungchangah hian Mualthuam North VC le YMA OB te po nizan khan an thu khawma Lunglei Police te chu tundin hmuna an khua omlo ma sela an beidon wang le an zuzi wang ni lovin evidence an la khom sang tenen Lunglei lama changzoka hmalak an tum awanga chukan ni thuan soya Ramdinpuii rong taka tha a an khotwal ngeya twal thana rap thlak tak mai a thleng chu poyan ti thu soin twal that tu chu man chuak nge se aphu tok shemna penge se an du thuan soya poi khoi tu chui chhuwa theina manrua tangkai tak emo thil hria an omemo ani chuan VC te le YMA OB te shil she thei se an du thuan soi Mualthuam North VC le YMA OB te chuan tunlain an khochhunga mipui tam tak thabarin an omtian soya chumi ani awang chuan rui thei thil ti thin te chu mipui ti thabar zonga omkhom emo buaina siam lo tura an ngen thu soin thenzol vek tharlama thuchiang zok zo tumin tunhnaya VCP ming ang tele YMA President ming ang te baka police nia in chal te in aizo thenzol vek tharlama mi te an lo va be boy chin nia an hria thule tunhnuwa vati buaya va phone boy to lo tura khotla mi puite an ngen thuan soibok Mualthuam North VC le YMA te chuan mipui te an thabar ti an hria thu soin thamuang takle thabar lawa anom theinan VC te le YMA te chu zanina tangin tlaivara duty an tum thuan soya nu chui zo ani ma chu duty an tum thu soin khotla mipui te pon hei hi hriat sakse zanrei lama li thei tlanri an lo hria ni pon hlau thong lo tura an ngen thuan soya hetwal thana rap thlak tak hi chui chhuwa ani thwai theinan thil hriat le nu chui konga mason theina tur hria anom chuan zep nei lovin an khotlang tan Ramdinpuii thihna dik tak hriat chhuwa ati tu man chhuwa vat ani theinan khotlang mipui te an som ti an soi bok ani mi kuda tuara boral Ramdinpuii Mualthuam North hi nimin August ni som pani khan bial tu MLA pu vimal som tuanga chuan cheng sing khatin arala
tual thatu arang thei ang bera zon chua ani theinan thei to pachwa tur thu soin he tual thina den chen hian h Ramdinpuii Security Project Mualthuam North ta kalpui ngalani thu pu MST chuan soi pu MST chuan abial chung Mualthuam North ta hetiang tual thina athleng chu poya ti hle ti soya h Ramdinpuii tual thina den chen hian aming choin ama hriat h Ramdinpuii Security Project Mualthuam North ta kalpui ngalani tur thu soin he project noya hian Mualthuam North ta hmunphoimo sang CCTV thachi bun ani don ba ka solar light tha mun thim le ral muang lo deuh laia arang thei ang bera da ani tur thuat soya nu nau te thabara ral khela anom chu poi ati hle ti soin police ten he thihna lo thlen dan le ati tut an chui me ka wangin nu chui na ti buai lo le chak taka ma an lak thei nan chanpui theu turin a cha